thir tu te chi vele vek ulai ole tu trum chu kun sang hi le som pasarian ti chuwa indo na kara mai na par vulta chanchin the Chinese widow ti chu karon kep do ani si pai ke bai pakhat Jack Tanner chu officer aron lut me ka ake velam chu na ta wang chu na bai na sa le mai officer chuan officer pani hian lo thua ani chuan China atanga alo chu theidan le enge thil thleng ti ta chu kan lo zot ani Jack chu B-25 bomber khal tu ania indo pui pani na hun lai ni in America chuan China sarkar pui na in Japan han be thri na ni Jack le thian te pali po chuan dan pa nga yang in bom tam tok tak nen aircraft carrier han chu san le a chu ti lain China rama ve thung chuan me che pakhat lanau pan me takian ram ngoa a ezon na sil pangang khoi te cho tu halo zong me ka chunu chu ing ni in ing chuan fanu ane a ming chu nu ani ve thung nu thoi ni in na fanu chu a me thai pui ani Jack thona chuan Tokyo ron thok khang in an bom phur chu an thak ngeng maya Japanese te point an lo kap let ve bok ing chuan a sil siam chu chu sum dong hne na alo thal ve me ka aman chu bu fai le thil dang ala lowin na poisai na dil thung poisa chu fanu ta na khol sak du awanga poisa la thin ani a khazo chuan a fanu chu sikula a hruai le nga la an ho konga chuan an khor hruai tu pakhat kai chu muin kai chuan enge an te halo zota kai hian angai sak thin hle ani abula om tur po hian a som fau thina ingero chuan a hial char thung an ho konga chuan nu chu halunga che thuta ing chuan a chan zotin nu chuan an sikula a thian ten fasha ani wanga an ti du da thua soi tarewa ing chuan a hem ve thuaya zana chuan ing chuan an in hnuaya pindan ru chu hongin a chunga bur pakhata chuan a poisa chu hada traveka a pasal thito tan chuan a tong trai bok chumi zana vek chuan Chinese sipai pani chuan tawara tangin American sipai te an lo muaka Jack thona chuan runway ron pan lai chuan an rin aya American te chu an ron thlen ma wangin Jack thona chu Japanese thona tura an lo ngai ani ti chuan tlan kong eng chu han ti thim ta daya Jack chuan thona trum mun chu a mu thei ta lo an thona tuya zo to don sia wangin parachu ta zuan thak mai chuan ngai ta ani a thian te chu zuan thak tir ma sain a hnung bera azuang thave thunga thona chu hat lapuak ta dur mai apori chu ing te ina tang po chu na hriat thei hiala ing chuan bom man ron tha ka ngain an eng nei chun te chu ati hlum bat bok atu ka chuan nu churam hnuaya kal chuaka le thi sen kai chu muin chunglam han en chuan Jack ni ko hrelowa in phai reng chu huta nu churang takin in lama atlan na la anu chu shilina nu chu ana oi sak lem lova ma sia ma nge chu han kal ve in Jack chu a han thu ve ta ani ti chuan rang taka khua le thua in kai in lama chuan tala kai chuan a chung te nen chu an lo e me ka arukin thilom dan chu han hril ta Jack kalam churon panin an la tha a ti chuan an bula pu ka chuan dan riluk ta ni kai chuan an nu fa chu an thil hmu tung chang eng ma soi chu lo tur chuan a hril uluk le boka ti chuan pu ka an polut ta ni chu ti lai chuan Chinese sipai te chuan an thil ti sual chu han thla chuak ta a atlai zo to si Japanese sipai te chuan thona tla chu an ron hmu ve a American thona ni ti hriin a chuang te dap run puan lo nei zui kho chunga ron lutin mitin mai chu zona an zo ta an vai mai chuan phal khomin an hlau hlom ngai mai Japan sipai ho tu pa chuan khonge kho hruai tu an ti chuan kai chu aron kala kai chu a thing thria zona chu khomi te chu hala zo chui zel bok san na om lo wang chuan kai chu a kap lum ta a sipai te chu kho chung in zong dak bek tur chuan a tir liam zui ngal ina an ho tir hu chuan ing te nu fa chuan an in chu an lo hai dak na sa hle ti an hu theya an lei hnuai pin dana lu thuain an poisa da that ero alo him hlau ing chu sum dong hne na kalin Japan ram an bom chung chang te zo ta sum dong chuan American ten Tokyo an bom awangin Japanese te chuan American te an hot hle ti an lo thila Japanese te chuan khua chuan om hun an kwar zui ta ani Jack chu ril tram le vot ti tak chuan lo har hlola
ing chuan ei turon ken sakina ron pana Jack chuan mel mai moti in asilai chuan alo tina ing chuan ei tur nu chena tlan san ta daya Jack chuan tum ma se a ke ana ta wangin a man thei si lo kai vuina chuan telve na chung te chuan nem ve ngia la nunu chuan Jack chung chang chu a soi chuak teu hle mai ing chuan a hruai chuak vata Jack na pu ka chuan kal lein ei turan da zoa an tlan che zui le nga la Jack chuan a lo po zui lom bok ing chuan thlai na vela a chil lai chuan Japanese sipaiten Jack para chu tan hu thu chu hria in rang takin Jack na a tlan nga la Japanese te mulo nan in lama hruai ho ta hot mai ani in hnuai pin dan ru ka chuan a thuk ru ta a fanu lo ho chuan a fanu chuan eng wanga hruai ho nge ani zotin an thi pha mai tura sin tin a lung oi lo hle ani ma te ing chuan a khongai thu le an pui lo chuan a thi mai don ti a hril thung ing chuan ei tur te pein a boi pui zela pasik sang taka nei boka wang chuan en kolama mo hle si atu ka chuan ing chu dora kalin thlai atanga siam dam doi te a rei ho a ina ho in Jack chu en kol zui bok chuna chuan captain Shimamoto chu sikularon kal thuta zirtir tu jun chu ron panin naupanga zirtir lai chu halo chol san nga la captain chuan naupang te chu thutura hrilin a bek ken chu jun chu aen tira chu bek chu pu ka khanan hu chia hlau mai ani jun chu tu bek nge ti zo tin jun chuan lo hre hau lo maya chu bek a mu rola nu nuam dan wang chuan captain chuan a ring hel na in nu chuan eng ma soi lo thung ing chuan nu chuan hruai ho in kong laka chuan nu chuan sikul thil theng chu a hril mela chu tian ho lai chu captain chuan lo hmu in bek keng chuan an in lam chu haron pan le ta a bek chu tu ta nge ti a zo ta sek maya an ni nu fa la chuan an hlau em awang chuan captain bit kuan en ngam si lo in hnuai lama chuan Jack chu halo har ve to a enge mot thula ti in silai a hum ran mai captain a chuak tre to tia chuan Jack chuan thil la tiri pal hlawa captain chu aron hoi phok le na a ma se an bum thei lau mai zana chuan Jack chuan hnuai lama tang chuan ron kikin pon laman hoi pe ruan hong chawa Jack chu ron chuakin in tur te han pe a nu nen chuan an thudun ran mai ing chuan an zan ria pe hnu chuan an bar ho ta Jack chuan a thian te padi para chu te zuang tha te chan chin zo tum chuan pe para chuan thila ziak chiama an tong ai hret thei si lo engma chu han soi ko thei lem hlei nowa nu chuan Jack ve wang chuan nuam lo wat i hle maya ma se ing chuan a timu thuaya ruaron surin anin chung chu afar nual mai ing chuan duat tak chuan Jack chu en kola thom no hak tur ba ka a mai phina tur te ha pe bok a mudona chuan Jack in di fai lai chu hawa hu theya atu ka chuan Jack thom no bal chu luya a suzuya Jack chu in hnuai biru tur chuan atibok bazara kalin Jack a thian te chan chin chu dor kai pa chu zotin dor kai pa chuan an tha vek to tu a lo hril bok kong laka chuan jun chuan lo muin a bek chung chang chu ha soi puina a ing chuan a phathung Jack chuan an in chung far chu a lo siam chu ni in a hlau thon ma na kalain ing chu a thin rim ngai mai lo chuka biru hal tur chuan a hau mol mai ani ing chu dora kal lein bu fai le varak aleya a pasala nu le pa hena kalin poisa va pe bok an ni la chuan kai ne na in ngai zo nga ngai in a pasal tharau za lo an lo pu zia ing chuan trap chu na chu san dai mai ina hoin a varak le sa chu a siama kona kalin mau va sat bok a chu hlan chuan Jack chuan nu chu kom tlang nelin sap la fai fukin a zir tira ing chu lo hoin mau chuan zak do tiang Jack a man tura siam sakani Jack chu alom ngai mai zan ria chu tui takin an bara thenga sil lai chuan Jack chuan atiang chu man na han zir vel boka an mun ba chuan ing chuan Jack riam chu hatuam that sak le a an kut ain tok zawa an lai ru hle mai atu ka chuan ing chuan a dan pa ngai sik chu a hlum le a chu ti lai chuan Japan si pai captain chu ron kalin kong phara ron kika Jack chu in hnuai lu thuain captain chu kongka an hon lok lo wang chuan a tin rim hle a in chunga chuan ron lu tin thing pui a lama ing chu kom hin tur chuan hrilin mut pui a du thu a hril bok
ing chuan a du lo thui a lo chang na a captain chuan a ti lui ta Jack chuan a silai chuan a tin renga chuta captain chuan a pawng sual ta a thom hno a hi sak don tak ngia la chuan ing chu tran pui tu nga in a au taruai mai si Jack chuan a silai chu ha met per tangot maya captain chu ka pum ta ni Jack chu ron tlan chokin ing chu ron hema captain ruang chu lein huai pin dana chuan an thuru ta Jun chuan nunuin American hlasa a faipu ka hriat chuan khoi tanga thiam nge ti azot thuaya ma se hril du lo thung Jun chu ing in lama ron kal thuain American pa a thuruem te ron zota ani chuan a thuru lo thu soi ma se Jun chuan oi lovin in chunga lut luita Jun chuan sap tronga awin lo chuak tur chuan atia Jack chu ron chuakin silai na ron tin zui bok Jun chuan ban pharin thilom dana hrilta Helpol zinga mi an ni thule tran puya du thu hrilin Jack chuan a ring meu lo Jun chuan a zan la la an chuat tur thu hrilin lo in pe tur chuan atia an chuak zui ngal ing po chuan a poisane yang ang te chu la chuakin tlan bo tur chuan in siam ve ta ni Jun chuan sikul no pang te chu ha ban tir ngal thuaya ram hnuaya an thian te ha hril ngal bok ing chuan Jun nga pa chuan asam chu atana hriat reng nan Jack chu a pe bok Japanese sipai te chuan an captain bo ta chu an jong hal chu ka ing chuan a fanu chu pona mi an om le om lo en tirin a chu ve le chuan in hmangai pani te chu han in kis zui nga la ti chuan ram lama an in sa seng zui ta ani Japan sipai te chuan ing in chu ron thlengin in hnuaya an ho tu pa ruang chuan huta a ing in chu an hal sak ta dai mai chu rala tang chuan hmu in ing chu ha met tuat la zoi zoya lo thei lo in Jack chu an zui angai don ta ni Jun le thian te chu ron thlengin Jack chu an zona an kalai chuan Japan sipai tho na chu ron langin a ron beile ngal anin kap ani zui deuh maya vane tha takin Jack chuan pilot chu aka fuwa thona po atla alta puat mai Japan sipai te chuan thona tla ba ka anin kap ri chu hria in an om na ron thre thei ta ti chuan an uite chu chu in Chinese helpol te chuan ron zui ve bok Japan sipai te chuan an tam hne hle mai sia helpol te chuan Jack le ing te nu fa him nan ngai poimo wang chuan an nun na an chan de uveka a to pa Jun chau chu adam to ni lui kaman thleng ta an ma ni ngak tu long po an thleng trep to Jun chuan nu chu da ma sa in Jack chu ing nen chuan an boi puya ing chu tlan hun berin Japanese sipai pakhat chuan ron ka fu ta hlau mai Jack chuan chan tum ma se hiam chu tur lawina boral ta a mangai ruang po chu lom thei lovin Jack chu tlan chi tangai si longa chuan lung che tak chuan an chuang kaya ko pakhata kal lein chu ta chuan nu nen chuan then san tum ma se an du lova ti chuan chulai hmuna chuan nu nen chuan anom dun ta ni Jack chuan a thian te chan china zo chuan an labo thu officer te chuan an hrila dam doin lama ale nu chuan lieutenant chuan lom hu te lo hril luamin indo wala zo lo wangin nu chu fa angan lak theri lo tur thu a hrila Chinese nu pa hne na dari mai tur chuan a ti ani Jack chuan nu chu fa anga lak du viau ma se thil thei ani si lo ti chuan in thal hel tak chuan in ku vong movie chu halo top ta ani ka channel min ngai hlut saka melo thir sak thina wang hian in chunga kalom mani in dam hlen dai do nia